Thlalak pangai ang maiin an lang a, a phenah a nihna tak a inthup a, heng thil inthup te hi kan hriat leh chuan heng thlalak te kan en dan hi a dang vek thin. Hetiang video ka viewers ten in duh em em ang hi kan thlir ho leh ang. Kum 66 mi Geraldine Largay hi a thianten Inchworm tiin an koh fiam thin a, a chhan chu tlanglawn nuam ti em em a ni a, Geraldine hi a muan thin em vang a ni. Muang hle mahse Geraldine hian a nuam tih ber sim phah nan leh tih tawh loh phah nan a hmang lem lo va, April ni 23 kum 2013 khan Geraldine leh a thian hnai tak Jane Lee te chu kilometre sangkhat zaruk vel laia hla hike turin an inbuatsaih a, helai hmun hi Appalachian Trail an ti a, Geraldine-i pasal kum 42 mi George hian an kal hnuah hun leh hmun sawiin eitur te pe tura kal a tum bawk a, a nupui te thian dun erawh an kal ta a, June ni 30 a ni a. An hike pawh thla hnih ai tam an thang tawh. Geraldine-i thiannu Jane chuan an chhungkaw lamah harsatna a nei tlat mai. An hike chu a chhunzawm thei dawn ta lo. Geraldine chuan amah a an hike zo tep tawh chu chhunzawm mai a la duh tho a. Amah a kal hi nuam a ti lova, a chak lo bawk. Mahse, kilometre 320 bawr vel lek ka la ngai tawh a, eng nge mawni keimahin ka kal mai ang tiin a rilru a siam fel a. A hnuah a thiannu Jane hian investigators te a hrilh leh dan chuan emergency vanga ka kal dawn khan Geraldine kha amah a kal leh tur khan a phur loh hmel em em a, mahse, Ka chhungte ka ngaihtuah lutukna avang khan amah a kal mai lo tur khan thlem vel pawh ka lo tum lem lo va, tha deuhin aw tiin ka lo thlah mai a ni tiin a sawi a. Tichuan kar thum chhung chu Geraldine-i chuan a hma lam panin a tum lam a pan zel a. A tluang ve em em a, a chhungte pawh a chanchin a hrilh zel a. George-a a pasal nen pawh an inhmuh a, eitur leh mamawh dangte a rawn pek a hun tep tawh thu te a sawi a. Engkim a kal tluang. Tichuan, July ni 22 a ni a, Geraldine chuan a pasal message a thawn a, a bo tlat nia a hriat thu a ni. A lawnna Appalachian tlang lama thuneitute lo be pawp tur leh amah buaipui tura be turin a ti a, mahse buaina a awm. Message hi a thawn tlang thei lo. A awmnaah service a awm reng reng lo. Hmun sang zawkah te signal zawngin a kal kual nasa a, message a thawn reng a, Ka bo a, tanpuitu ka mamawh a ni tih te, mahse engmah a tlang thei lo. Zankhuaiin sms thawn tumin a bei a, mahse a theih loh avangin a sleeping bag phawrhin a mu ta a. A tuk a lo ni a, sms a thawn leh a, nimin atanga a bo thu leh police an call vat a ngaih thu a thawn a, a tlang chuang lo. A bo tih pawh tuman an la hre lo. Mahse hemi ni hi chuan message thawn buai vak vak a tum tawh lo va, a battery te a luh loh nan phone dah rih a duh ta zawk a. Bakah hemi ni hian a pasal nen inhmu tura an intiam ni a ni a, inhmuhna tur hmunah a pasalin a hmuh loh chuan thuneitute a hrilh ngei ang a, min rawn zawng ngei ang tih chu a beiseina a ni. Hmun pakhat a hmu a, rem deuh mai niin phul vel vangin a dup deuh bawk a, hetah hian a indah fel a. A bula thingkungah chuan helicopter ten an hmuh nan silver rawng blanket chu a zar a miten meikhu an hmuh nan tiin mei a chhem khu bawk a a nghak ta tichuan hemi ni hian an inhmuhna tur rendezvous point ah chuan a pasal George chu a kal ngei a Geraldine hmel reng a hmu lo. A pasal hian thuneitute chu a hrilh nghal ta vat ngei mai a, nasa taka zawn a ni ta. Geraldine kha tlang bul kawng atanga kilometre hnih vel leka hla ah a awm a, mahse a awmna hmun ram ngaw pik lutuk avang chuan a awmna leh a chinchang engmah a hre bawk si lo. Thawm pawh hriat har khawpa pik a ni. Tichuan kar hnih chhung chu Geraldine chu zawn a ni ta. Helicopter te pawh hman niin mi tam takin an zawng bawk a. Mahse, an hmu reng reng lo. Amah chu an hnaih viau maithei, mahse sawi tawh angin ngaw pik lutuk a ni a, hmuh fuh loh palh tlat theihna chu sang tak a ni. Tichuan, August ni li ah chuan kar hnih vel an zawng tawh a, zawn runpui chu tih tawp a ni. Heng chhung zawng hian Geraldine kha a awmna ngaiah khan a lo awm reng a, a dam khaw chhuahna tur ber chu vah kual reng loh niin a hria. Amah pawh a intilung ngai duh miah lo va, Nitin lehkha ah thu a ziak thin a, a chhungte chhiar tur te ziakin heng a thu ziah zawng zawng te ah hian a tha lo lam a ziak ngai lo. Zawn chhuah a nih vat a rin thu te ziakin sawi tur tam tak a lo neih tur thu te a ziak a. Mahse. Ni a liam zel a, tuman an zawng hmu ta si lo. A lehkha ziahah pawh dam khawchhuah a inrin loh thu te a ziak tan a, tichuan a thih hmain a pasal leh a fanu tan he thuchah hi a ziak a, Ka taksa hi inhmuh a nih chuan khawngaihin ka pasal George leh ka fanu Kerry ko vat ula, ka thih thu leh ka taksa inhmuhna te hi hrilh ula, kum engzat pawh lo liam se, he bag chhunga mi hi a tu emaw zawk zawk pe ang che u, tiin. Kum hnih a liam a, helai velah hian mi pakhat kal chuan Geraldine-i puan in chhe tawh tak chu a hmu a, a chhungah a taksa a hmu bawk a, a awmah a lehkha ziah te chu a lo pawm a, fel takin engkim a dah thlap vek a ni. July ni 22 kum 2013 khan Geraldine kha mood fuh tak hlim takin Appalachian tlangah khan a kal a, zing dar ruk leh a chan ve vel kha a ni a, midang pakhat tlang lawn ve tho nen an intawk a, hei a mi tawh hian lo biahin Geraldine chu a ti ding a, Geraldine-i nui mawi leh hlim tak a nui hmel mi ko em em mai a hmuh chuan thlalak sak a lo dil a. Geraldine chu nuiin camera lam a en a, hei hi a la ta a. Hetia thla an inlaksak hnu hian hlim takin an inkalsan a, tichuan hemi ni zing dar 11 vel hian Geraldine kha a bo ta a ni. Kum sanghnih pakua khan kum 15 mi Christina Grimmie hian a tawp a tawpah chuan a YouTube channel a siam ve ta a. Kum eng emaw chen chu a thiante leh a chhungte hian YouTube channel siam turin an lo ti tawh thin a. Christina hi zai thiam tak mai a ni a, khawvel in hre ve se tih an duhpui em em thin. Mahse Christina hian a ti mai lova, a hreh deuh a. Mi zakzum ve lampang a nih avangin inpho lan vak chu a hreh thin a, mahse hemi kum hi chuan amah pawh a inhawng ve deuh a, July thlaah chuan a hla pahnih a upload ve ta. A pahnih hian hla cover ve ve a ni a, a chhuang ve em em a, mahse hetia a upload hian miten an lo en vak lem lo. A pathumna upload leh tur pawn a phur ta lo hle a, mahse thla khat vel a han liam chuan hla pakhat duh deuh mai a nei a, hei hi zaithiam lar tak Miley Cyrus hla Party in the USA tih kha a ni. Amah a awm mai mai te chuanin a sa reng a, a tawpah chuan awle kan cover ve ange tiin a zai chu a record ta a, a channel ah a upload leh a, hei hi a video pathumna a ni a, miten an lo en vak chu a ring lem lo, mahse he video hi chu danglam tlat, a lar ta lutuk. Mi mak ta duaih chuang chuangin an en ta. Christina pawh hian a awih thei lo hial a, miten an duh zia leh thiam an tih zia an rawn sawi nasa em em a. Christina pawh hian hla tam tak a upload ta zel. A video te pawh a hit chho em em a, kum li a liam meuh chuan subscribers pawh mi mak ta duaih hnih chuang a nei ta der mai. Album pawh a release ve hial a, chutah tour ah khawvel pum hriat zaithiam lar Selena Gomez nen tour an nei ta hial a, kum 2014 ah chuan Christina chu TV singing competition pakhat The Voice tihah chuan a tel ve ta a, hei hi competition lian tham tak niin a tough hle a, mahse Christina hi pathumna hial a ni thei ta tlat mai, he show hi atan chuan a hlu hle a, judge te pawh musician leh zaithiam khawvela ber ber te an ni, heng an judge te pawh hian an fak em em zel a. Pakhatna ni lo mahse record label eng emaw ber nen chuan an sign dawn tih chu hai rual a ni lo. Competition a zo a, record label lian tham takah chuan a sign ta reng bawk a. Miten hre tawh hle mahse Christina hian milar tam tak te anga nun chu a tum lem lo va, YouTuber ah a inngai tlat a, khawvel milar te chu an nun a sang em em a, minaran te hriat ve phak lo a ni thin. Lehlamah youtuber te chu an han vlog vel a, an nun dan te an ti lang a, an lang tlang em em bik a, tihian fans te nen pawh an inpawh bik a hriat avangin youtube ah a zai leh vlog te chu a upload chhunzawm zel a. Hetia fans te tana inhawng tak leh lang tlang taka awm avang hian fans te pawn an ngaihlu thiam em em a, tichuan kum 2016 June thla lo ni a, Christina pawh a lar tluang zel a, miten an hriat belh zel hun lai a ni. Orlando, Florida-ah concert awm tura hawngtu a ni dawn a, a perform dawn a ni. June ni sawmah chuan Christina chuan Orlando-a awm fans te tan video a rawn post a, Show ka nei dawn a, a zuah kan inhmukhawm ang a, autograph te kan sign dawn nia, rawn kal vek rawh u, tiin. Hemi zan hian concert a kal chu tam tak an ni. A tam zawk hi chu Christina-i perform en tur leh amah hmu tur a ni ang. Bul tantu a nih angin a rawn zai ta a, tha takin a zai a, a zo a. Concert buatsaih tu ber te an perform ve ta. Tichuan dar sawm vel an zo a. Tichuan a sawi ang ngeiin backstage atangin Christina chu a rawn chhuak a, mipui bulah a rawn kal a, a fans te nen an inhmu ta. Hming te a sign sak a, thla an la a. Tichuan zan dar 10 leh minute 24 ah chuan a hnung lam atangin mipa Christina-i fan chu a rawn chhuak ta. Christina-i kuah duh ni awm takin lai tak hian a rawn kal a, Christina-i chu a lo nui a, a lo kuah inring takin Christina-i pawh hi a lo phar a, mahse fit khat vela an inhlat lai chuan pistol a phawrh thut. Christina-i lu leh taksa ah chuan vawi li lai a kap ta. Christina-i unaupa Mark chuan a lo hmu vek a, a kap tupa hi man tumin a bei ta. Mahse a tlan chhuak a, a hnung tawlh a, bang a su ta a, mi tam tak a hmaah a hmu a, an hlau a, an tlan chhe nuaih nuaih a, tichuan hepa hian a silai chu lek kangin a inkap ve leh ta. Christina-i chu damdawi in panpui vat niin hemi zan hian damdawi inah a thi ta a ni. Christina-i thattu hi kum 27 mi Kevin Loibel niin Christina-i fan ruhkawl a ni a, mahse Christina-i a duh dan hi a tha lo lam a ni tlat. Christina-i hi a duh tak zetin a lo duh a, mahse Christina-i erawh hi chu a nei thei dawn lo tih a hria. Hei vang hian a rilru kal dan chu keiin ka neih loh chuan tuman an nei lovang tih a ni. Christina-in khami zana Orlando-a a fans te a koh khawmna kha a lo hmu ve a, chu hun chu a thah hun atan a lo hual riau a. Saint Petersburg, Florida a cheng a ni a, Orlando chu Kilometre 113 vel lai niin hla hle mah se a kal vang vang a, pistol pahnih leh chem te kengin Christina-i zaina a awmna chu a pan ta a. Show chhung khan a hnung lamah a lo awm a, a tawpah mi an tlem tawh lamah chuan a che ta a ni a, Christina-i nunna kha a la ta a ni. Tunah chuan show tawp dawn lama mipui zingah a thlalak kan lo en ang. Timothy Treadwell hian mak tak maiin savawm te hi a ngaina em em mai a, hetia savawm a ngainat em avang hian ramngaw humhalh lamah te leh documentary siamah te a tui chho a, Alaska a Katmai National Park hi a tui chilh em em a, kum 1980 tawp lamah phei chuan he park ah hian a awm deuh tawp a, camp angin Nipui lai hun a hmang a, savawm te nen an che tla lai vel te chu video in a record thin a, a awmna lai vel hi phul hring dup mai hmun a ni a, savawm te pawh an rawn kal a, an rawn bawk vel thin a, Timothy pawh hi tihnat an tum ngai lo, hnai te te ah an rawn kal a, video in a lo la zel a, he park ah tho hian ramngaw deuh laiah a insawn leh a. Helai a insawnna hmunah pawh hian savawm an tam khawp mai. Mahse helai Katmai National Park a thawktute hian savawm te a hnaih thei lutuk chu an lo ngaihtuah deuh hlek a. Mahse Timothy hian a fimkhur zia leh engkim a hriat thu a sawi mai a. Savawm naute te phei chu a khawih a, a chul vel thin a. A puite pawn engtin mah an ti bik lo. Hei vang hian savawm te chuan amah chu an haw loin an lo welcome tha hle niin a hria. Tichuan kum 23 October a ni a, a tlangpuiin he park hi October thlaah chuan a kalsan tawh thin a. A chhan chu October thlaah hi chuan savawm te hi an kawlh em em a, thil a tam thei ang ber an ei duh hun lai a ni. Mahse hemi kumah hi chuan kar khat tal la awm a duh a, a bialnu Amy Hugehart chu hruai ve a tum bawk a, kar khat lek hman dunpui a tum a ni. An chhungte chuan a hlauhawm ang ti mahse Timothy chuan engkim a tha dawn, heng savawm te hi chu mi zawng zawng aiin ka hre chiang zawk alawm a ti mai a, a bialnu chu a hruai a, ramngaw lam zawk a awmna thinah chuan a camp pui ta a. An puan in te an kaih a, an pahnih hian hriamhrei invenna tur engmah an keng lo va. Kar khat hnuah chuan helicopter pilot chuan Timothy leh Amy te chu rawn hruai leh a tum a. Helicopter atang chuan an camp na a han en a, an puan in te chu a la inkaih vek a, chutah a bulah savawm a la awm zui. Insiam pawh an lo insiam lo. Thil chu a dik lo tlat, park enkawltute chu a be ta ringawt a. Huan enkawltute an thlen hian Timothy leh Amy te chu an dam tawh lo tih an hre nghal. An taksa peng thenkhat te chu an camp na bulah chuan a lo darh phung mai a. Savawm chuan an taksa te chu a lo seh darh tih chu chiang tak a ni. An thil hmuh chu a rapthlak hle a, hei mai hi a la ni lo. An puan inchhungah chuan camera an hmu a, video record a la awm a. A thim vek a a tir chuan engmah a ni lo amaw an ti a mahse camera chu an lo dah fuh lo va thim vekin an lo la lo niin mahse an aw chu a lo chiang hle minute ruk hrehawm tak an hmang lai aw vel a ni Timothy leh Amy chu savawm chuan a nung chungin a ei lai leh an na tuar lai aw te a lo ni a an aw vel atanga a lan dan chuan Timothy hian savawm ri a hriat avangin an puan in a chhuahsan a savawm chuan a lo bei ta. A lu chu savawm ka ah a awm a, Amy chu rawn chhuak vat turin a kava a au a, min that dawn, min that dawn a ti a, Amy pawh a hlauthawng a, a au nasa lutuk, au bak tih theih an nei lo hriam hrei engmah an nei si lo va. Timothy chuan Amy chu tlan chhe vat turin a ti a, mahse Amy chu a che thei lo, a hlau lutuk chu a awm ngaiin a awm reng a, a au a. Timothy chu savawm chuan a pu bo ta, a au pawh a reh ta a, Amy chu a hlau lutuk a, a ding khawng reng a, savawm ri a rawn awm leh a, Amy chu a bei ve leh a, Amy chu nasa takin a au a, a au a reh ve leh ta. Hei hi Tim leh Amy ten an dam laia an thlalak hnuhnung ber a ni. Amy hi helai hmunah hian helicopter in a rawn thleng chiah a, hemi hnu lawk hian camp turin an kal ta a, hemi zan vek hian Savawmin a nung chungin a ei ta ve ve a ni.